chibai vek ule tun trum en nombo ma chuan paranormal ti kan en hodon ani he video clear tu channel la subscribe velote lo subscribe vek turin ka som ma sadu cheu ani mi panau pangle api hian zombie flea man ena apan bol hlo pai tura ati awangin naupang chu akala api chuan apa te chu inchung ti lumna heater on tura ril turin acha ve bok bol hlo pai zo chuan apa te chu api in heater on tura ati thu chu a rila achung te chu an phuzok mai apa chuan thinrim takin api chu aboral to ti voi engzat nge ril non angai don ti in hawa anu po chuan fuin api nen chuan in ngai na hle ma se aboral to a chu chu apom thia mangai ni ati apute hi mithi to te bethei ani awangin apa chuan apute an azir tir ani aringa ma se anu chuan anin mu aphal ngai lo thu a soithong he naupang hi aming chu normana ania kholian lo tak pakhat blit holowa an chenga thilpek mak tak nein mithi to te Thlarau mu in a betheya konga akalai te chuan Thlarau te chu bia in atong mol thina ma se midang chuan an mu ve theilo miu awangin a ni in an ngai skula po chuan thian pakhat ma aneilo naupang dang chuan fiam noma an neya naupang pakhat alvin a phei chuan a chaina sa theile tho beng hlumin norman chu tho thi to betur chuan ativelani a ho konga chuan naupang thau deuh mai ne lan norman chu wa bia in thiana ta na soma nela po hian thian kom tur dang anei bik lo an pahni chuan in lampanin an ho a kalkonga chuan norman a pute chuan alo ti ding hloma norman chuan anu ten biak an phal lo thu apute chu a hril ani chuan an phal lo chan chu ama norman ang thowa mithi to abiak theiwang ani ati apute chuan chu khuwa doi thiam an chia om chanchin chu a hriat lo ringin a hrila ma se norman chuan skula an zir ti a hril apute chuan chu thil chu atak tak ani thule norman chu ati top theitu ani thu a hrila chainom na atum ni anga in nela chuan theira in apute chu alo voma apute chuan akal santa ani nela chuan an thu soite a hriat ve veka wang chuan adik tak takem ti azota a mu thei thu a soi chuan nela chu a phur hle norman chu a uithi to chonchin hrilin a Thlarau in fiam pui turin leng turin a soma in fiamin an hlim ve hle norman apute a ming chu Prendergast ania ani po hian mithi to Thlarau a mu thei kan ti to kha norman an athu soi a oilo wang chuan a thinrim hle a hunna tlem to zia chu soin ama chuan a phun na sa hle ale khabu sleeping beauty ti chu ala a ma se adinna chuan heart attack nein le khabu ken reng chung chuan athita ani norman ate chuan drama an changa entu mi puipo an tam hle chulai huna cheng te chuan thon thu pakhat an neya kumza thum liam ta khan doi thiam pakhat chu thi tura achung thu rel sak ania chu thu boya thu hetu le thu thluk na siam tu ti amin mi pasari te chu doi thiam chuan an chialo in an thi ve boka chu mai ba ka kum tinin zombia chantirin thlana tangin a chhuat tir ta thin ani drama an chanlai mek chuan norman thil mu chu a in thlak ta thuta ram hnuaya omin zombie pasari chu a hmuwa thingkung tong thei hlo om tak mu bokin thingkung chuan manatuma atlan chenna sa hle zombie pasari kha an local ti in a au chuaka tlan chiat tumin stage atang chuan atlata ani atuk le ania skula chuan norman chu a hma ai ma anasa chuan an fiam le hloma in thiar filimin in thiar na hmuna kalin a in kal hnana chutia athutlai chuan abul vel thil chu an che dota athutna komot chunga tang chuan aputia Thlarau alo chuak ta ani norman chuan kalbosan turin a hrila ma se aputia chuan doi thiam Thlarau ti top na chu tho chhun zom a in tiam ma chuan kalbosan atum lo thung chumini chu doi thiam thlana thon thu chiar angai hun ania avakal lo ani chuan doi thiam chu thlana tanga lo thovin ati hlum tu te chu kai tho bokin zombia an changle don ani ti a hril norman chuan le khabu omna chu azota apute chuan an ina arong chunga a om thu soin avala ka ngai thu a hrila thlanbula chuan nitlak mange ya kala le khabu chu vachhiar turin ati ti hlotling nge turin norman chu a in tiam tira akal santa ani norman chu ina atlan hoa anu le pa te chu chuakin norman le au nau nu chau chu ina an oma norman chu aril ru boy le ni chu aliam hnai to si engtin nge ati don a helawani a thian pa ne la chu vakalin in fiam pui turin avasoma
tuk vera tang chuan lo bia in apute Thlarau mu thu le doi thiam nu chanchin chu atak takani thu asila chu wangin nitlak mange in thlana avakal angai thu asil nela chu ho tura silin chu thil chu ama chawin ama chondon ani akhuma tangin api Thlarau chu lo chuak vele a normana chu hlaulo turin asila ti chuan aril ru siam felin apute prender gas in pan chuan cyclein atlanta a kalkonga chuan alvina le athian te hi an lo oma normana chuan atai tupala alvina chu athin rim le aputia in hlui to le chetak chu athlenga achunga chuan aluta le khabu ken chunga chuatamu apute ruang chu amuta ni le khabu chu la khatuma achel het ema wang chuan a be na sa hle na sataka atum hnu chuan ala theita a manmo takin thana chuan akal ta nga la le khabu chu la chuakin achiara ma se alvina lo lang thutin ale khabu chiar mek chu alak sak daya chu tiang vel chung chuan khuwa athim manta doi thiam Thlarau chu lo chuakin mithi pasari te chu akai thota ani normana chuan le khabu chu banin achiar thun zom le ngala ma se omzia anei to lo zombie te chuan an din huala lau takin an tlan cheta ani normana unau nu chu a unau pa ngai venin ne late na akala ma se ne la chuan zep tumin eng ma hriat lo thu asoi a u mi pa in a zo chen hnu chau chuan thana akal thu chu asoita ani chu mun hlo omzia chu ne la u chuan asoya an vai chuan normana zong turin thlan pan chuan an kal ta ngal ani normana le alvina te tan chia chu normana putia ina chuan lutin an birua ale khabu chiarin engma omzia anei lo chu thiam lo hle apute ru ma lutin mithi thole thin pasari telem chu an hmuwa chumi a hmu chuan le khabu awa chiarna kha doi thiam thlan ani lo ti normana chuan a thiam ta chi ani zombie te chuan kong khar ti chia in chunga an luta normana te chuan an hlau le nela te po thlan pan chuan an tlan zela alvina le normana te chu an ma an lo lang thut mai an su teu hle an pia zombie pakhat chu an sulet topa manmo takin an tlan le ngala ma se zombie pakhat chu an motora chuan a be mana an tlan puita ani zombie ho chu engtin nge an ti bo theyang ti an soi chuan normana chuan doi thiam thana le khabu chiarangai thu chu asoya ma se thlan omna chu an thlelawani normana chuan meiche pakhat phone in thlan omna zon pui turin atia chu nu chuan doi thiam te chu mihringa angai an ni lo wangin doi thiam thlan chuan thlan lungpo anei lo ti in internet a en nu chuan doi thiam chu an ti hlum thu a hmuwa town hall a le khabu zinga a chanchin ziana a om aringa chu mun pan chuan normana te chuan kalta ani zombie te chu khochunga lutin kholaya chuan an waka khochunga mihring te le thil thar chi sang sang an hmu chuan angai na an shelo hle TV a indo lai le motor an hmu phei chuan an hlau jok hle ani normana te chu le khabu da thatna hmuna chuan an luta le khabu atam ema chung le khabu zong zinga chuan doi thiam nu chanchin in ziana an zona ngai don ani an hu phurin an mang ang hle mi pui te thung chuan zombie ho chu kuthlakin an uma town hall thlengin an uma zombie te tlan che chu town hall a chuan an lut veta a mi pui thin rim chu town hall pona chuan an phone khom ve bok normana le au te chu anin hniala normana chuan kalsan turin atihloma ama chau chuan a om zombie te chu abula chuan an local ve ngal bok normana chuan a hlau hlea ale khabu lavatin in chunga atlan chet sana ma se in chung a han lon chhuwa chuan doi thiam tak tak zok chu alo oma boruwa ka chuan hmel rap om tak nein a lian hle normana chuan le khabu chu a chhir sakta a ma se engma asot lo doi thiam chuan trek al phu chuakin normana chu ina chuan atlalut ta ani trek al chuan le khabu chu atikang cheboka normana chu athawa ma se chulai mun chu ma na doi thiam chung thu an relna aloni doi thiam ani ti in me chenau pang pakhat hi diklo takin thiturin achung thu an lo sakme ka a har chen chuan thil pa ngai mulein zombie te chu an lo oma zombie te chuan biak an du hle hi aloni normana chuan zombie te chu diklo taka thil an ti awangin chu tianga oman ni ti a heta a chu buaina chu an mania in chingfel turin a hril hloma ma se an ti diklo zia an hriat thule poyen ti em thu normana chu an hrila tan pui sam turin an nge nani le khabu chu chiar sak po ni se doi thiam chu kum khat chau atim huil thei sia ama omlo hnuwa po buaina chu omzel don ni ti ngai to in chingfel lo adu ta ani zombie te chu a hruai chuaka
pona chuan police le mipui te chuan lo be an tuma ma se a unau nu le a thian te chuan an lo tana mipui te chu an thil fe theita ani chu doi thiam in mu chuan a thin rim hle a kutam tak chuain a lo beya thila ti chenuai bok norman le apa te chuan zombie pakhat hruain thlan omna lam an pan nga la ram ngo thlengin thingkung a lo ding tewa thing te chu in bia in norman a chau chu kaltlang tir an phala midang chu an dang tlata norman a chu kalzelin thingkung eng alpup hi a mua tunge ani a lo zot norman a chuan in soin agatha prendergast tia kole tin biaka mutira du thu a rila ma se thinrim takin le tanga thingzum lor chuatir pop popin norman a chu abeita zoka norman a chuan chung thil chu bumzelin thing eng pup agathai rap taka trek angmaya a omnak chu a thlengta ni beng dai tumin a thinrim na te chu lak bo sak tumin rorel na tiklo tak ma chon ne chanau pang a mu chan chin kha a rila phubalak du na hli rakhat agathai chuan adin na leya chuan khwar khu hum siamin norman a po atla teu hle agathai bula chuan achunga thil sual ti hlom ma se chutiang chu a chan let dan tur ani ngai lo ti a rila misual chu tongma la mangai tu tam tak inei te po hreve ta che nangma chau ini bik leinem mangai tu che ngai tu chuak ro ti in a au chun zom ze la kalbawa tum lai tak chu akuta avon sakmana chu thil nungrap om tak chu me chenau pang angin kan huta chu nau pang chuan anu mangai na chu hre chuakin a thil to na wanga anu po a mu thei to ngai lo thu a rila norman chuan doi thiam ani arin lo thu le ama anga me chenau pang dang dai tak ani ve mai thu a ril hadam taka chol tura ti in chuti chuan anu a mu thei don ani ti a ril chu nau pang huat na le phubalak du na thinlung chuan mangai na le ngai sakna tem le in norman dara mu hil siai siain anu mu thei turin muang takin a Thlarau chu a chol tirta ani zombie te po chu anti sa chu ralin an Thlarau chu chua zalen sakin anom veta ani kumza thumlai buaina chu ti top anita a an khua po chuan ngai o chavin norman a chuan ani a hlo tolova apa po in anu Thlarau a cheng ve ani ti pom thlap to in lim takin anom ta ani